Le video hmasa lamah khan voice lang chiang lo thei ang te khan a awm a, khami awmzia kha rawn sawi lawk ka duh a, a en te tan pawh a buaithlak ang reng khawp mai a, kha thil kha voice ama lo in dub vang a ni a, YouTube hian automatic dubbing an rawn siam thar a, chu chu amahin a lo in on a nih hmel a, automatic dubbing a lo in on a tichuan language detect ah khan Indonesia kha a lo detect thin a, khatia video ka upload kha Indonesia tawng nen a lo in ang viau a niang, chu chu Indonesia tawngin a lo in detect a, a lo in dub ta daih mai a, tichuan a en duh te tan pawh video hmasa chiah pawh kha setting ah khan in lut ang a, tichuan audio track ah khan in lut ang a, Indonesian original tih kha in va thlang ang a tichuan a lo pangngai vek dawn a ni. Tichuan tun tum video pawh hian hei kha amah a lo in dap tur kha kan off chhin a, a tha tawh turah ngai chhin phawt teh ang. He video hi a viral mek a, uluk taka i en a, uluk taka i ngaihthlak chuan thingtlang nu harsa tak mang ang au thawm i hria ang a, an mittui tla hial pawh i hmu ang, an tap lai te pawh i hmu ang. Thinlung leh ti tak zeta i en a nih phei chuan i mittui a tla ve tho in ka ring. Tun tumah chuan he thil hi engin a rawn hrin chhuah nge, engvanga hetiang thil hi lo thleng ta nge tih te a theih ang angin kan sawi anga kan en ho dawn a ni. A hmasa berah chuan engin nge hetiang thil hi rawn hring chhuak, engvangin nge heti tak maia buaina a lo chhuah tak kan tih chuan a bul berah chuan kan system dik loh zar kan zo leh ta a ni. Hmanah ti ve khanglang ila kum 19 vel a liam tawh a, kan thianpa keini aia u hlek hi kan kawm thin a, chu chuan kan school chawlh ni hian vawiin chu bazar ah thil han zuar teh ang, han sum dawng ve teh ang tiin min sawm a, naupang na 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 chuan pawisa lo duh na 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 chuan chutianga a thlawna zawrh tur awm te chuan. Han kal ila tiin chhungte awm loh hlanin kan han chhuak chho ve rawi a. Balloon pack sa, a zata in pack sa thlap hi a hrang hrang kan han keng chhuak ve a. Tichuan puan kan keng bawkin ka hria. Sa theih nge ka hre chiang ta lo va. Chutichuan kan han chho ve a, tuna thlalaka kan hmuh thlang lam step tawp ber thlen hma zawl ah khuan chhuhthlak zawnga ding lamah kan zuk thu ve a, kan thu ve tawp a ni, kan la naupang khawp mai, naupang te reuh te kan la ni a, minute nga vel kan thu a, inhralh thei lo kan inti khawp mai a, reilo te hnuah a sira dawr ami te hian mama te u, mi in dil em helai thu tur hian phalna in nei em an rawn ti a, nei lo ve tiin kan chhang a, neih ngai tih pawh kan hre lo a ni. Mite an inzuar thin tih kan hria a, kan va thu ve tawp a ni. Tichuan, checker an lo kal anga an rawn man sak mai ang che u tiin min hrilh a. Tichuan, kan thu a, pakhat kan hralh ve a, a hnuah khi tak hi checker te an rawn kal a, an rawn kal e tiin min tlanchhiat tir a, min thuh ruk tir a, kan thuk ru bo a ni. Tichuan, kan inhralh theih tak tak kan rin tawh loh avang leh kan hlauh avangin, man kan hlauh avangin kan haw a. Chhungte pawh kan hrilh ngam lo a ni. Tichuan naupang kha tih hun laia kum sawm vel bawr rilru atan chuan checker te kha an sual kan ti khawp a, kan phun ve hlawk hlawk a ni. Kan thinrim em em mai a, kan duh leh in kan duh leh kan inzuar anga kan duh loh leh kan inzuar lo ang kan thu thu ni awm tak a ni a tiin kan phun ve nasa a ni, kan thin te pawh a rim ve a ni. Amaherawhchu a hnuah kan han puitling chho ve ta a, bazar ah te kan han kal a. Bazar hnawk zia leh bazar tawt zia te, tin checker hriat lo lai lo inzuar ru te leh mi hrang hrang te kan han hmu ta a. Khatih hun laia kan inzawrh hun lai kha kan rilru a lo lang let leh thin a, system mumal tak awm lo ta se, khatiang anga kan inzuar tur te kha duh duah inpho leh inzuar tur kha min viltu awm lo ta se la chuan heng lai hian duh duh an inpho anga duh duh kan inpho miah miah anga kan inzuar anga. Kawng kal hreawm khawp te, dan mumal awm loin kan inzuar dawn a ni. Khang a check tute kha an sual vang ni loin thil kalphunga mumal zawk nana dan keng kawhtute an ni tih te kan hre chhuak zui chho ve leh a. Tichuan hei Treasury leh a chheh velah nutling rilruna, fate enkawl ngai rilruna tap zawih zawih thinrim kan lo hmu ta a. Sawi tawng khan heng thil rawn hring chhuaktu hi chu system mumal lo ina a rawn hrin chhuah chho a ni. Nu ho ten thingtlang atangin thlai an ching a, kum tir atangin thlai an ching a, thingtlang lo neiin. Tichuan chung a lo thar huna hralhna tur, a hralhna tur ngaihtuahin inrinnia kum tam tak, kum eng emaw zat mai a nih dan tur phunga an lo neih tawh ngai a, an lo neih tawh thil hei kan hralh ang a, tun karah kar lehah chutiang chu kan hralh ang a, kum tharah chuan heta hralh tur hetiang hian kan ching ang a ti a, ruahmanna an lo siam a, an lo innghahna ve chu thawk leh khatah tih tawp a lo ni ta a. An tana a thinrim thlak zia tur leh a rilruna thlak tur zia chu kan hrethiam phak kher lo ang. Hetia lo a tuar ve tu lo chuan kan hrethiam phak kher in a rinawm lo a ni. Engpawh ni se hei aia ruahmanna tha zawk leh a sumdawnga te heng mamawh ngawih ngawih tu te pawh an tana tha tur zawk te an lawm tlana tur zawk te pawn ruahmanna thar a rawn awm turah ngai ta ila. Awle enge system dik loh enge system kan han puh ngawt na chhan chu ti dawn ta ila a kil kelin emaw a figure ang thlap thlapin emaw a kum ang thlap thlap te in emaw kan va hre thei lem lo a, tunlaia thil thleng chho mek zel atangin kan sawi dawn a ni. Aizawl khawpuia kal thin te chuan Aizawl khawpui chep zia leh hrehawm zia, a tawt zia leh kal leh tei vel hrehawm zia kan hre vek a, tin traffic zam a nasat thin zia te pawh kan hre vek a ni. A nihna takah chuan zingkarah pawh exer lak tumin Aizawl tlangdung kawngah hian tlan ta dawn ula, a bik takin Zarkawt te, Dawrpui te. Heng lai thui tak mai hi chu tlan hleih theih loh, kal hleih theih mang loh mihring pawh leng lo khawp. Chung vel chuan zingkar khawval tir atang a tawt em em reng mai a ni. Tichuan kan khawpui bazar chheh vel han tei kual ta ila, kawngpui dung vela dawrkai ten dawr footpath an chhawp hnawk nasat zia te, lirthei khalhtu ten an lo chhawp hnawk nasat zia te, thil eng emawni in kawngpuia kal te duh anga kal thei lohna tura a hnawk nasat zia kan sawi fo thin. Aizawl khawpui chhung hi chu aw kan ti vawng vawng thin a ni. A van chep tak em, a van buaithlak tak em tih hi. Mi tam tak phunna clear vek se, a fai hun mai sela, mi ram changkang te angin clear hun mai sela, nuam takin leh engthawl takin kal thei la. Chu chu kan duh dan vek a ni a, a phun pawh kan phun nasa hlawm viau thin a ni. Changkan kan duh luatah te pawh a ni a, hei aia hmuh nuam leh hmel mawi mipuite tan pawh nuam tur angah kan ngai thin. Heng zawng zawng te tuna kawng sira kawngpui dunga Aizawl khawpuiah hian hmun hrang hrangah chawhmeh zawrhna te a bik takin inrinni ah te inrinni lo ah pawh a tam em em a, heng hi engin nge rawn hring chhuak? Tunah pawh veng hrang hrangah han kal ta ula, ah a bik takin veng rawn lun thar angah te chuan a rawn awm zel a ni, kawngpui area chhunga inzawrh ang chi te, tin ah taxi na remchang lai mahni stand anga lo hauh te a awm thar zel a ni. Tichuan engtinge thuneitu ten kan tih thin? A tuna awm thar, awm mek, rawn insiam chho tan ang chi, rawn inmung chho tan te pawh engtin nge thuneitu ten kan tih thin, veng chhung VC ten engtin nge kan tih thin, a hnawk tham lem lo bawk a, an mahni chauh an ni bawk a, lo awm ve phawt rawh se, a tikhan lo thu ve rih phawt teh se, han ti ve phawt teh se, a thu taxi stand tur anga te pawh an hnawk rih lem lo bawk a, kawngpui a thawl tho a, lo ding ve phawt teh se. An lo ding ve phawt a, an lo inzuar ve phawt a. An lo dah hnawk ve phawt a kawngpui area ah. Tichuan kum a lo vei a, kum a vei awlsam em em a, a lo vei zel a, a lo vei zel a, a vei zel a, a dangin an rawn ti ve leh a, an rawn ti ve leh a, an rawn ti ve zel a, ah taxi te pawh an rawn din belh zel a, parking te pawh a veng chhung a hnawk lo lai lawm kan tia kan an dah belh zel a, an dah belh zel a. A tawpah enge lo thleng ta, a lo hnawk ta, a lo tam tham ta. Chutih hunah chuan kum tam tak hnuah, kum nga, kum sawm chuang hnuah hma i lak chuan a hma zawng zawng pawn hnawk min ti lo, kan lo ti tawh, kawngpui kan ti buai lo, engati nge tuna taka hetia min tih? Tiin ṭan chhan ṭha tak an lo nei tawh ta ṭhin a ni. Thil a pawi tur ngaihtuah lem lo a, tun dinhmun chauh kan ngaihtuah ṭhin avang hian thil tam tak chu a thleng ṭhin a ni. Hemi chungchangah hian chawhmeh chauh ka sawi lo a nia, veng chhung hmun hrang hranga motor parking chungchang te thlengin a nia ka sawi. Mizote hi ngaihtuah thui lem lo, thu hnu dawn vak lo hi kan ni a, nakin hun dawn lo, future plan nei vak lem lo kan ni a. Tuna a lo hnawk lo emaw, tuna a lo awm phawt chuan a hnu lam leh tura buaina tur ngaihtuah miah lo a awm tir thin kan ni a, chung chu tun hnu thleng pawh hian a la thleng mek zel a ni. Veng hrang hrangah local council ten Din phal lohna hmun tur anga ngaih te, taxi stand miah lo te, an lo ta chei tir mai te, private an lo dah tir mai te, heng hi tun thleng pawhin a la thleng mawlh mawlh a, chutiang bawkin chawhmeh zuar, thlai zuar leh thei zuar te a tiang khan veng hrang hrangah hian permanent ti tih a nei tawh. Mi tam tak an awm kawngpui area inzuar Chung chu inkhap hleih theih pawh a ni tawh thin lo a, thil a buaithlak a, a lian tulh tulh a, ni lam lan lo in la muk tulh tulh a, chu chuan harsatna hi nasa zawk min la thlen chho zel dawn a ni. Mi in kum tam kum sawm tel teh meuh eizawn nan an lo hman tawh phei chuan thawk leh khat a tih tawp ngawt chi ni tawh lo. Kha system rawn tan tirtu te rawn bul tan tirtu te khan a thlakna tur chuan ngaihtuah ve phawt a ngai niin kei chuan ka hmu a ni. Heng kan dinhmun hrang hrang te hi. Tun dinhmunah hi chuan Aizawl khawpui hi clear dawn ta tak tak ila. Kawngpui neka signboard tar te, kawngpuia mahni dawr bungraw rawn chhawp chhuak thin te, kawngpuia inpho thin te, kawngsir footpath vela thil lo siam thin te, pheikhawk siam thin te, thil dang dang siam te clear dawn ta ila chuan thil theih loh deuh thaw a ni tawh ang. A buaithlak viau ang, a mang an thlak viau ang, a hmalatuten an chhia an dawng hnem viau bawk ang. Chu chu he Kristian ramah hian Kristian pa tan tih ngam loh khawp a ni tawh a ni. Kei ka tih ngam miah loh tur thil a ni tawh a ni. A thei theiin kawngpui kan nek a, a thei theiin footpath ah thil eng emaw zawrh pawh dah pawn hram kan tum a, a rem remin motor kawng sirah Rem leh rem loin lirthei kan park a, kan dah a. In sa in a theih hram, a neih a theih dan hram a kawngpui nek kan tum bawk a. Chuti chung chuan chutiang mindset nei chung leh chutiang rilru pu chung chuan kawngpui a tawt tiin kan phun kan phun leh tho a. Tun kan dinhmunah chuan hei hi kan phu tawk, kan inhmeh tawk a ni. Han phun chiam tur kan awm lem lo tih hi kan rilruah han vawng thar leh ta bawk ila. Mizoramah hian dan chu dan kan ti thin a. Dan hi tha kan ti khawp mai a, lek kawh a tha kan ti khawp mai. Amaherawhchu thenawm pa tan, midang tan, kan chungah leh kan chhungte chungah chuan dan hi lek kawh ni lo se a tha kan ti viau. Kan chunga lek kawh a nih chiah hian a tua te pawh hian Dan hi tha kan ti ngai lo. A pumpelh dan hram leh ken kaw nih loh dan hram kan zawng vek a ni. Kawng sira motor dah hnawk, traffic ti zam khawpa dah hnawk hi hnawk kan ti vek. Kan hmuh chuan kan phun luai luai a ni. Facebook vela post a nih phei chuan an chhia kan lawh nawk nawk zel a ni. Chutih rual chuan keimahni kan din ve thunga man kan nih dawn emaw hauh kan tawh chuan kan thin a rim viau, mi hriatthiamna nei lo kan ti ve leh thung a ni. Kawngpui dunga chawhmeh zuar hnawk kan ti viau, amaherawh chu chung kawngpui dunga inzuar te han clear tak tak a nih dawn meuh chuan kan ngai ngam leh meuh chuang lo. Chung chu kan Mizoram dinhmun leh kan Aizawl khawpui dinhmun a ni a, dan hi a tha ken kawh tur a ni han ti bur thin mai ila, han sawi chiam thin mai ila, a mi nawlpui rilruah hian a nihna tak takah chuan kan chunga thleng dawn emaw? Ah, tih tak tak a nih dawn hi chuan keimahni chunga han tla em tur hi chuan tuman dan rorelna hi kan ngaina lem lo, kan duh lem lo. Tichuan inthik tawnna a lo thleng leh ta thin bawk a. Bazar building a lo awm a, bazar building chhungah mi inkar tluanin ah chawhmeh an lo zuar a. Tichuan a hlawk ni ber tur inrinnia an thutna pawn lawkah an thut tlat si kha chuan hmun dang atanga rawn kal te an rawn thut tlat si kha chuan Chhung lama mite kan inhralh thei lo tiin a inphoh chhuah ve leh an duh tho tho thin, an inthik tawn thin a ni. A ni lah taka thik loh chi pawh a ni ve lem lo a, inhralh tam ni tur bera pawn lama rawn luh ngai miah lo a hralh theih tur, miin an lei theih tur awm kha chu a buaithlak ve lutuk a ni. Thil hi a inkaihhnawih kual vek a, a ni deuh nuai nuai mai a, heti zawnga han ngaihtuah ve leh thung phei chuan Ah, dawr man to tak tak a luh ai te chuan kawng sirah inhralh theih zawk te chuan kan dawr bungrua te pawh hi kawng sirah hralh ila ni mai lawm. Ti pawl te pawh an awm ve leh tho a, hetiang khan ngaihtuah tak tak chuan ngaihtuah tur a tam viau. Kan kawngpui dung a hnawk a chep kan tih viau rual hian hmun tin maiah a chep leh chep lo te thlengin motor parking a khat fer fur lawih bawk si a. Chhun zan zawma an din theihna te a awm a, tin, thil mak sak leh deuh mai pakhat chu zan lamah lirthei a thawl hen hun laia dah phal lohna tam tak a awm laiin chhun lam lirthei tawt mu pup lai chuan dah theihna tam tak a awm ve thung a. Eng pawh ni sela, heng zawng zawng bazar ru ho rilruna tap zawng zawng te, tin kan khawlai inzuar te, mi tam tak dawr kaiin a, Footpath leh kawngpui dunga hnawk tak tak an lo inrem te, ah mipui hmaiza eih lo an lo khawsa te, in sa ten kawngpui an nek te, ah engkim mai hi eng dang a ni lo. Hun rei tak kal tawh atanga kan system mumal lo leh fuh lo lutuk ina a hrin chhuah a ni a, tun huna chinfel rup rup thei pawh a ni lemin a rinawm lo a, a chingfel theitu tur a chingfel a chinfel tumtu leh a bei nasa tute chu misual tih an hlawhting a ni tawh mai dawn a. Chuvangin tun hnai chho maiah chuan kan Aizawl khawpui a bik takin a fel maiin a rinawm lo a. An sawi tawng khan a buai hmain a buai tak tak hmain khawi lai mai kan ngaihtuah lo a, a lo lun a, a lo buai tak hnuah buaipui atan kan khek khal vek a ni. Chu chu Aizawl khawpui laili takah kan experience mek a. Chuti mek laiin thingtlang zawk khawpui thang mek te leh Aizawl veng dai fema veng thang mekah te pawh an problem a rawn ni thar chho leh nghal zel a, mi an tlem lai leh buaipui tham a nih loh lai chuan kan buaipui lo. Amaherawh chu thil a lo nghet chho tawh a, ngaiah kan lo nei chho tulh tulh a, mi kan lo pung chho a, chu chu a lo hnawk sak tak chiah khan buaina a rawn thlen. Chumi hunah chuan chinfel kan tum thin, chutih hunah chuan chinfel a lo har tawh thin. Inhmakhuana chang hre lo. Plan mumal nei lo Mizo te kan nih zia a lang chiang khawp mai. Tun te a chinfel thei ni lo a, he thil hi hun rei tak kal ta tawh atanga Mizo tena kan tihsual, kan hnam kalphung fuh vak lo zinga mi pakhat kan tuar mek a ni. Tuna bazar nu hote pawn an tuar mek a ni tih hi thil lang chiang a ni. Chuvang chuan dawrkai lo dah hnawk te, motor lo dah hnawk te, leh in lo sapawng deuh te pawh a nek ngam ngam hian kan nek a ni ber mai hian a hriat a ni.